Sunday dress design na tak kan clear ho chena core design na tak te kan en ho chena ma se a designer te kan lo shelo chen ani voina hian kan Mizo designer lar tak kan nei te chen khat te an thlak moi tak te kan ron tar lang don ani voina thlak na tak mel tha tak kan clear ho te hi kan Sunday dress design kan lo post to te design to designer te an ni a Mizoram chung mai ni lo in rampon state pona po an lo lar to hle ani Mizo te hian Mizoram chung maya po designer lar tak tam tak kan neya ma se kan designer zong te an thalak te kan ron tar lang vek theilowa kan Mizo designer te zinga chen khat te thalak kan ron tar lang ani core design na tak le na tak a ilo in chei theinan Mizo trends hi lo clear ve thin la in thir lo nge kan be sei bok kan Mizo designer te kut chhuak Sunday dress design na tak te ran tholan zel kan tum thin don ani kan channel lo clear tu te zong in zawai chunga lom thu kan soi tak mewa min lo support zel turin kan sombok cheu ani kan channel a mithar ini chuan subscribe button kha min lo me saka notification bell kha in lo on ani chuan post thar kan siam apyang in lo mu zung thei don ani Mizo Trends YouTube channel ilo clear thin awangin kan lo me